Pathian tu thiang hlim mi lo ngai tlang u Jacoba bung hi chang som pasari chu tiang bokin rin na chu thil ti nei levin ama chawin om chuan thi ani lalpana tu thiang hlim mal som ro se amen helai hian rin na hi thil ti tel lo chuan thi ni ti kan hmu a isua in mi ti dam po khan irin na idam puye ati te khan a then chu an be sei na kha atakin an volunteer thina then then khatam takpo kan thian te rongbol na kan kal thin la khan rin na in an kala atakin an va phu thina ni chu tiang chi chon voin ni apo har satna damna engemoni kan chung ko a thleng turin kan du kan tung try thina ni ma sela kan ring zo lo ni chuan ataka aron changlo thin ni voin ni hian rin na kan mamo a chu kan thil ti kan chu kan dil na chu kan mammo chu rin na thil ti a chang tu chuan ati alongai thina ni chumi wang chon voin ni hian kan dil na te kan rin ngam chuan pathian chang em mang lalpana thomal som ro se amen